LV Entertainment thlir tu zong chi bai vek ule tuna chuan Pirates of the Caribbean Part 4 on Stranger Tides ti chu karon soidona kan channel hi hello la subscribe lo ni chuan lo subscribe vela itan videos munam tak tak pathian in ram ti chuan karon la chop chuk zel don ania engpo ni se soitran ngal top mai teang zan khat chu sangaman tu pani hian tum lo deuh main an sangaman na le na chuan ruang an char hlol maya ti chuan an longa chuan hlang chawin an le na tang mi pakhat chu alo la dam rego ni tian hriat vele Spain lal hnen an kalpui ngala an mi char chu ponche diliona kumza ni liam ta thi to thu shwe ni tian thale zela ti chuan Spain lalin Fountain of Youth damna tuya nge ni ti aring ta zong turin in buat sai ngala chu ti mek line England lama Jack Sparrow thian pa chu man lo nin rorel na in lampan pui mek lo nia ma se rorel na sang thu nei tu chu a thian pa Jack Sparrow lo ne reng mai a thian pan lo man chan hi chu Captain Jack Sparrow ai mo an lo ti wang ane mi pui lam in khai hlum turin ngen ma se chu rorel na mun atang chuan an pani chuan tlan chuan tum ta a Marcel Albert sipai ho chuan lo man lein an lal hne na chuan an hruai ta a lal chuan damna tui chung chang chu lo hrevein Captain Jack Sparrow chu zon mu pui turin a soma Marcel pa thri top lama a long du em mai a black bear long lo ru chuak tu Barbosa chu lal sipai ho hruai tu lo nia ti chuan chulai mun atang chuan Jack chu tan chuak lein atlan chiat na lama pa chu tong fu le hlol mai apa chuan Fountain of Youth damna tui chung changa a hriat zong chu kim chang takin lo hril veka ponsa diliona no moi pahni le sanghanula mit tui mamo tur thu lo hrilane ti chuan a hnuwa Jack chuan ama lem lo chang tu mi pakhat hi mu fu hlol mai chumi chu tu dang ni lovin abial nu hnui Angelikai alo ne Jack an Fountain of Youth damna tui zong ve tho ni ti Angelikai hian a hriat nu chuan ni kho hreloin Jack chu siama ti chuan an longan hruai ta ne aron har chua meu chuan Pirates ming thang Blackbird chalonga chuan alo om reng mai a hril hai em ma se hnuwa abial nu hlui Angelikai chu Blackbird cha fanu ni te a hrele ngala an pa fain damna tui chu an lo zong ve tho ti na ni Captain Jack Sparrow kompa sokol wang chuan kongko mu tu tan an hmang tangkai ta England lama pon lo buai map khop mai Barbosa chuan Jack a thlen pa jip sa chu me pa bek chon lo chuan ti hluma lo vo ve mek boka ma se Captain Jack Sparrow thlen pa jip sa chuan a thluak vor ve deuh hlekin mep chu hal vek ta ka thluaka hian kong om dan zong ka chin chia veka min hruai tel ve nge ngai ti ve tlat boka ne ti chuan Fountain of Youth zon na chu Paul Pathum Spain England le Captain Blackbird chaten an tran ta ne Jack long du le ngai nat em mai Blackbird long po Angelikai pa chuan magic mangin bur chunga lo kol reng maya long dangaman tam tak tenen lokara local nan vekane ti chuan an mission ma saber tan chuan sanghanula man turin White Cave Bay an panta a an thlen chuan sanghanula ho midla zong le lom zongin meiten dep enga long lenga zai pain mi then khatte chun chuanga chutia sanghanulan nga thup lai chuan tui chunga tang chuan sanghanula mel tha em mai hi aron chuak ta pan ne an han tum chuan sanghanula dang tam tak lo chuakin tui thuk laman pot thata hloma anin sual boy mup nu chuan sanghanula pakhat chu an man thei ta hra mane ti chuan Fountain of Youth zong tur chuan an kal le ta thap hloma Spain ho le England ho po chuan Fountain of Youth an ti omna chu an ron nai ve tel bokane ti chuan man ro tangkai zinga pakhat sanghanula chun nei ta phota ma se ponsa diliona no moi pahni chu zon mu le ngai wangin anin thren sang ta a Captain Jack Sparrow no moi pahni zon lai chuan midang zongin Fountain laman pana revok local nu chuan ponsa diliona long omna chu awa muta a ma se England se pe hruai tu Barbosa chuan lo thlen khalin la lo ngak reng maya ti chuan no moi in chu chuan an in sualta
atopa no moi omna bom chu an hong rol ta a ma se no chu lo om ta hau lo mai Spain hoin lo thlen khalin an lo la dai to hi lo nia ti chuan Jack Sparrow le Barbosa chu tang dunin Spain ho ne na tang no moi chu ru chuak turin Spain ho chal buk laman panta a no an ruk chu nu chu na sang ve ve nan kal le ta ne sanghanula mit tuilak na chuan tra tir nge ngai box sia ma se sanghanula po chu lo khir ve fu in amit tui chu atitla du hau lo mai ti chuan blackbird cha chuan angai thei tangang lawa sanghanula lo khongai thin tu missionary Philip chu athat ta dai mai ti chuan fountain of youth omna chu Jack Sparrow ho chuan an pan le ta a puk pakhat an vat hlen chuan Captain Jack Sparrow chuan tuizia chu adang lam ti hret a thuaya ti chuan reilo te a fountain of youth chu an thleng ta ne tui in tumanin pu cha mek lai chuan Captain Barbosa le a haute chu an lo lang hlol mai Blackbird cha haute nen chuan anin sur boi ta chiama chuti mek lai chuan missionary Philipa missionary an ti hlum tak kan ti kha lo la thilovin a khongai le mangai sanghanula chu lo wa chan chuakin an phorna hrui vel chu a phel saka chu vele sanghanula chu a hlim wangin amit tui farpha ta hial ane Barbosa polte le Blackbird sa polte chutian in sul boy mup lai chuan Spain ho chu lo thleng vein magical water om thailo dam hlen na chu chunglam pathian choi na pe thei tin tiom na le a che vel te chu an ti cheveka chu Barbosa chon hun rem changa lain tura ta ngun nam chu lek chuakin Captain Blackbird chu avita a chu vele Angelica chuan apa Blackbird chalam chu pan phei ve ngalin tranpui tum na lama Barbosa ngun nam tura ta chuan an hliam pal ve ta a ngun nam tur wang chuan Angelica po chu thi mai thei din huna ding ve ta Captain Jack Sparrow chuan rang takin damna tui lo la far chu avado a no pakhata chuan sanghanula mit tui chu ada a sanghanula mit tuin in chuan damnan changanga pakhat zo kan in ve thung chuan an nun na hlan nin an boral ve thung don ani ti chuan Captain Jack Sparrow chuan dam tur zok chu an pa fa chuan an du than tir ta a Blackbird chuan masial takin dam du hle ma se Jack Sparrow chuan mi zia lo shlok vekin no chu lo thlak thleng daya ti chuan Angelica zok chu damin apa chu tuya chuan ral ta vekane an nuwa Captain Jack Sparrow chuan Angelica chu thlerkar pakhata nu chein akal san ta daya hetia nu chia chan hi chu Angelica hian apa phuba lak du mai rin wangane ti chuan Jack Sparrow thlen pa jip sa chuan Blackbird cha longa tang chuan Jack long du mai Blackbird long amna bur chu aron kenga bur tang chuan lak chuan tumta a ti chuan doi thiam omna lampanin an thian dun chuan an kalta ne hun man nom le